Crystal chuan Mr. Han an hena chuan Mr. Han an chu sei chu dikem ka pasal chuan bei to kem nia hausat na to kem nia tin han zota inga matal sei da che han ti chuan Mr. Han chuan Mr. Charles voin hi kan pi birthday nia thupoi mo tak sei tu nei ka khachia chuanin chu sei don lovem nia tin a sei ta dei maya ma se Mr. Charles chuan kha en de che Mr. Han upon sei du me lo kha anti chu ta le midang ho chuan Mr. Fisher chu van doi le maya kha thona accident tang khan a on hima ma se chu midang in bei atok le ni chu male tu na tang ga ro te a ama avoina hun pogwem man angai mai don ni chu an lo tia than khat la chuan Mr. Charles chu company en kol tu an mai anga ti na lo sei boka chu tia an sei de udoi lai chuan Crystal chuan Mr. Han hena chuan ka pasal chu thi tak tak em nia han soite ani thedon em ni an tia chuta Mr. Han chuan kapi in beng dai kham wa kan pu chu helai hunan lo se hetiang ga lon ta kai om hi adu mi don lo nia chuan Mr. Charles enting e Mr. Fisher chuan be to ga ni ti chu enting lo fre chat theya a han ti chuan ka soi to kha a chung chang khachiang turin mi ka tir ve tholom a han tia ani chuan inaw te ho chulai hmuna an vatlen ma chuan kampu chu aladam tharanga inaw te ho wa ti kan huwa chuan be atok ta chia om zia chu nang hi ren hal om ta view maya adita engmo iseom zia chu pa una pa ladam ani ti ka khia enge anti kho turin mi ka tir mai lom a han tia Mr. Han chuan ma se tuna be tok sia a han tia nie be to ka van doina to chu ka khia ma se kan ti ni lo a han thia ti chuan Crystal chuan ngoi teu ka pasal chu ti me chuna thi kang lo atak sa hawang ka mu ma chu ko oi don chuang lo a han thia chuta Mr. Charles chuan hawang mu me chuan atlai to don ani chu anti Mr. Han chuan Mr. Charles voin hi kampi ver birthday nia chu tiang bo huak dum lo tak chu soi zera thalovin ka khia antia chuta Mr. Charles chuan nia di khop mai kapi po hian hun lim om taka man adu ngein ka ringa adik ti ko kapi antia nia adik khop mai amai ko chu tu pani ka nei ve a ka tu pakha chu hun rei tak chunga bo to a chan chin te chu khriat ka du velom chu wang chuan in chu sei lai kha sui zel go alo ti Mr. Charles chuan ole voin chu kan kim deuh thep thop boka ka unau pa chu tiang din huna lo din tak sia chuan ka unau pa thla no hun pakwem te po kan mang ngal me niang chu apoi hle mai tunge ram ti lo na nei no mem a han ti a chu ta le midang ho chuan tunge ram lo tinga mang le a unau pa ba ka the to a thla no hun mo mal takin manan tu mane maya chuta ani hi Fisher company enkol tu London boka tin an lo phun deuh sap hlom ma tuna chuna una pa om talowa nie nang hi company enkol tu tur dik tak su ini ton chu mole ti ten an lo sei velani chuta le bi ber po chuan hetiang lo ni tak sia chuan he company enkol chun zom zel tur tan chuan anaw hi ka thlang do ani a ro chun tur zong hi tu manan chu pui ka ram ti don lo ni tin a han suya ma se Crystal chuan ko oi thelo chu ti mai a ol som chuan thu na siam lo la thwain ka khia alo ti pi ber chuan he hi chu chung ko thila ni ya loin rol velo hi a thwanga an ti chuan Crystal chuan ka thu sei chu ka khia ni a chan chu in chung ko poisa ka du wang ni revin ka pasal hi a thi nge ni ti khriat phot ka do ni fin fiana ka mu phot ani lo chuan ka oi don chuang lo chu wang chuan fin fiana ka du phot ani an ti ya Mr. Charles chuan enge mới khuyết le ka una pa chu ki ma ngein adin mun ka chek vek to lom chuan tuna he ka una pa chan ai kein ka chang dona chu min thi ka wangin bone siam mai mai ni khamale a han tia ma Mr. Hana hian kapi ani na taka chuan Mr. Charles hi mi thatak ning ka khatlat lo a chan chu a una pa abo ni ti kan khret nu po khan zon lampang ai ma chuan a chan vo chan vat lampang hi adu zoka ma alana se zoka tuntu ma po hian ani hian
in nam noi na inga matak anei ka ring tlatani tin a kon soya chuti kon soita ka chuan an pi ber chuan a tok to e kan chung koin chiat kan to ka tu pa pakhat chok min kal sana tuna ka tu pa lo chun hi nang ni na khatianga diklo taka in ti ha ka kan ti hau lo nia chu lova pon lam mi in ni leng hala a han ti chuan Mr. Han chuan ni lo copy ani khana bum thei che ni a han tia ngoi me ro ka tu pa lo chun chung chang ka tiang ai sui ha ka kan ti hau don lo nia helai tong hen chuang hal vat ro an ti chuan Mr. Charles po chuan security ta kha lo ko le Mr. Han ei pon la ma lo va hoi chok te le a han ti ta ma se Chris ta ri chuan ko oi thei lo ka pasal chu khoya ma akal ka ng lo ni ka pasal wang ka mu ma chu khoya ma ka kal don lo ni a han ti ya Mr. Charles chuan a tha lom ka ona pa wang chu an thleng trap tuang chuan imit nge in imron nia a han ti midang ho chuan Mr. Charles kan lom pui khop me che tuna chuan ho tu pa thak in ta tin nia kan lom pui che in company chu luang taka iang kol thei kan be sia lu sakna kan hlan boka che tin lo soi do liam maya an lo fak do liam ani ole kalom na tuke kan in support la nga chuan thatakin na kan thok ho don nia a han ti ya chu ta le pi ber chuan Chris ta ri thri o chuan mo chuan ngoi te kha thui kha ka tu pa Mr. Fisher thri ni khamole entinge nang khan in ei de theya a han ti chuan Chris chuan a manin pe lo mati engtiklai nge pek chia nang hi I chung cha a soi ngai me box si lawa anu pui tak ni chuan ke ya pi ber hian wang ka khiat lo le ngoi te I rok sak ni zok lo mo a han ti chuan ka pi ka ro ka ni lo ama nge min pe ni chuti lai chuan Mr. Han a po kha oma indu chuan in zo thayang an tia chuta Mr. Han a chu a chua de to khamole chuan lama siam me ni kha koi me lo pe kha ita po ni lo a han tia Mr. Charles po chuan ka pi thu soi kha in hial nga me lo pe nga ro rang takin ani lo chun zir lai kan zir tir hlak mai tur che nia tin alo vo zui veng hal boka security te khalo ka la a thi lo chu sak hal te le tin a thi chu sak kan kon tum ta ma se Crystal chuan alo du lo min tha teu tin alo au ve a heti lai hian min di chuan phone call adonga ole ka khie tin phone chu da le hala Mr. Charles nena chuan vakalin Mr. Fisher rong chu on thleng ta nei chu an ti chuan ole a to ke ko na pa rong chu lo thleng ta nei chu ilo in po seng le an ti ya ti chuan le rong pakhat chu an kon zon lu ta Crystal chuan lung chitak chuan Charlie a to pa chu ni lo thleng ta mo kan panin dam chung kan on du nang ti min tiam sia yang hatinge do ti soi tin an trap zuya chuta pi ber po chu angkal nain khoi mo ka tu pa du tak heti himen kal son mai mo avan na tak em antia Crystal po chuan idam hun chung toi te ya nu pa kan ni thei kalom khop mai khovel le pe kal chuan company hian om dun le thei ngei la ka du ni tin han soi chuta pi ber chuan ka tu pa chu he thi towa nang hian lemela chan chun zum zela mo hetiang hian anu puyang in lemit chang chun zum zel don mo a han ti chuan Crystal chuan kapi lem ka chang leinem Mr. Charlie ka pasala nia chuan a top thlengin akianga hian om ka du ni a han tia a thei lawang nang hi anu pui tak ini moi ni lo mo tunge ni ka khangai lowa kan chung ko zingomi hi ini ngai lawang a han tia ma se Crystal chuan nilo a top thlengin akianga hin ko om du ni atita ma se om theilo tua api na asoi tlat ka chuan Crystal po chun ti vak nei na khetalowa a thiok lai chu pot thlat takingot maya a thiok lai chu pek mai chu atum deuh ta ne na lang chu ta le pi ber chuan khoi kha thil po khoi ta ni lo rang takin mi lo pe ngal ko a han tia ma se Crystal chuan ni lo ve he chu Mr. Charlie ta ne ya ama nge hian he chu nei le tu ni tin ruang chu a khuna han honga ma se mi thi ruang nilovin milim mai chu ni ta min di te chuan he ingi niom sia he chu milim mai ni hi an tia
midang ho po chuan enge ni thilom zini ta Mr. Charlie chu khuyang e omtak an tia am boi deuh tran ta chuta le Crystal po chuan enge ni thilom zia hi a han tia Mr. Charles chuan Mindy enge ni thilom zia mi iwa tiang ni rom ni a thinge ni ti fin fia turin enting hi ani theya a han ti chuan kabu mo kha thiam ho enge thilom zia ka kha thiam bik lo kan zo chiang nge an ti chuan engma zo chian ngai rawang tin Mr. Fisher chu anau the ho nan chuan an ron lut ta zan mai le medang ho chuan so chu Mr. Fisher an so ala thi hau lo mai an lo ti Mr. Fisher chu van nei le mai ka kinang chian ni a thi ha ka la ring lo renga to te ponom ve a ma se Mr. Han chuan le chin deuh kha chuan chu thu chu in sei lo kham le a ron ti rang taking Crystal chu kan tlan phei nga la Charlie i thi mo ka ti man to lom tin lung chetak chuan an trapa Crystal poi ka ti khop mai e tianga ka ti hi ngai sia an ti chuan khoi mo ka lo en chiang tiang che ka mit vai chu ni em lo mo i thi to tu ka nga ya ka ro na je hi i khe thiam em an ti chuan poi ka ti khop mai ma se he tianga ka ti hi ngai sia ni an ti chuan ni ka kha thiam e ka ngai dam che chan thata ko omang ti ka ringa ni an ti ya chuta pi ber chu kan kalin boite ilo la dam thwa ne mo inga tinge lemi chana ka ro ha je hi i khena nge a han ti ya chuta Mr. Fisher chuan kapi he tianga ko om hi ngai ni amponi se ka sei du chu Crystal hi kan pu ya ni ya kan pu dik tak ani chu chu khri la ka do ni chuan helaya kanau Mr. Charles mi thwa ni rawa kan chung ko chiat na bul ani ye a han ti chuan mak ate ta khop mai Mr. Charles ra chuan una pa chu a to pa chuan ilo thleng ta mo i thi to mo ka tia ka lo lungai man lu to ka an ti chuan i lungai mo an ti i lungai chan chu ka lo thi tak si lo hi i lungai ani zo lo mo ke ma min that turin ro man na in siam zo ka ni lo mo van nei view lo lang chuan helai mun a hian ka ding thei to khak lawang tin kha hospital a khan nurse na vi ma che khan pangpa khoina bom khan nurse a in cheinu maya khan alo lap mana ti chuan a vit man lo ta che ni chuta Mr. Simon a hian kapu in tinga kan ti ta kan ti chuan khanu kha labo hal vat ro chuan ke ma min vitangin thu ti thangula ton tum chu hetiang ro man siam tu zong hi kaman vek don ani tin ro man nan lo siam lek chilo ni ya chuta le Mr. Charles chuan una pa chu yo he sol pala ni don chu nang ma ron be tu kha ka mi ti kon ni mi lo ni ya an ti chuan a ma ya chuan ron nek na lo thoi mai tu nai thil ti sol chiang takin kan man tua do ti la soi che vomo ke hian fin tel lovin thileng ma ka ti ngai hle nem tin a ma ya chuan han beng le thoi mai a chuta pi ber chuan enge ni om zia yu soi chu dikem ama ti hlum turing mi ti mo entinga chu tiang thilwa thla lu tok chu iti theile an tia chuta Mr. Han chu kan kal nain kapi chu mai chun rei nem thathum liam ta thona accident po kha ro man lok sa ta kalom alo ti ta Mr. Charles chuan dot vek ani chu khathil ka ti ni mi lo nia a han ti chuan Mr. Han chuan khathil ti tu kho chui ni lo ni mai thei ma se is che kho tori Mindy malak na vek ania is che kho tori Mindy chuan nangma thu moina ti ni a han ti chuan Mr. Charles chuan enge ni om zeni ta Mindy ati kapu khong ta ke min ngai dam go lo thei lo vin ka impu na ngai ta ni a han ti ya pi ber chpo chuan makati ta hle mai chuta le Mr. Charles chuan nang he kam mirin ber ni ya engke ma na ka thopui chia ma se tiang mai mai hemin phasana mo a han ti ya a un hena chuan una pa henu tu soi enga ta mangai su ke chuan eng ma ti ka nei ro nia anni ti vekhini a han ti ya ke che soi chui chiang mo midang chui bum thei ni mai theya ma se ke chu min bum thei ngai rawang a chan chu fin a zong en kim ka nei vekani police kan ko nga anni chuan thu chiang zo kan an da chuyang chu a han ti chuan nilo una pa dot isoi nilo mo yuna pa ka nei hi ke chu police na min pathei rawang an ti ya ma se Mr. Fisher chuan apoi ka ti khop mai nang thil ti sol tu ni i phu tok chi mungai ni hati ta Mr. Charles chu mang an to khop mai kapi
kapi khong ite kemin tompui te zel tan ka dulo nia min tompui ngo te na ngen ta chuta Mr. Simon chuan lungai su jela chuni omgai kheklo me theni ethil ti solten han chu tanga jela tan ngai lovin electric mangan sok lum jok mai the che ni han ti chuan midang ho chuan maglo ti khop mai ehe Mr. Chaw sa chu au na pa tha tum tu lo ni rang maya voi ni lai mai tha tuma alan dana chuna fel mel te lul nen ma se thil sol ga thak tak lo ti ni hi mole tin an soi ta sap sap maya chu ta le an phun deuh ta nuai mai de pi ber po chuan hetiang ang chung kwa thlen tu di hi mak ka ti ko oi thei lo ni i u nau pa hetiang ati tum tu hi nang hi lo ni ranga chu ta ke chong ka lo la du sak zui em chia tin pi ber po chu ain chhir viang maya chu ta Mr. Charlie chuan security ho chu ko ta kanau le a security ri hi helai mun tong hen khoi chuak ha go le an tia chuan pon lama chuan an khoi chuak ta ni chu tian chhuata hnu chuan Mr. Charlie chuna pi hna chuan kapi chol ha damo kan bo gok ton te a khit deuh hleka i kha thiam don nia a han tia boya poi ka ti khop mai thu dik lo ka lo khia ma se tuna chon thu dik tak ka khita ka hlim via ve khang thu dik lo tak tak khriat te khan min tina ni a han ti chuan kapi a poi ti ha rang su tuna chon ingkim kan ching fel vek to lom an tia ani le boya ani hi inu pui dik tak chu ani em an ti chuan oni ye ani hi kan pui mai ne rovin min chan him tu ni ka khriat na ka hlawa mi a mai kan ilai tong toin ani hian min boi pui ni a han tia chu tia solai tak chom mei chi pakha chawang kala una pa a to pa chuan ilo le le ta mo ka van lom takem tin abana chuna kon vuan nga la Rose inthil nge moi thile tin pe ber chuan Rose ka lo soma body party local tu hian ka soma nei hi anti Rose bo chuan traffic jam na sol tu ka kon thleng tlai dewa min kha thiam don nia anti chuta Mr. Charlie chuan ani chu tin Crystal bula chuna kal pheya Crystal ani hi ka thian nu Rose nia ka thian nu han ti le ma chu ti anga in thian hai ba chu chu kan ni lem lo nia a han tia ma se Rose chuan enga tinge chu tiang chu ni soya accident ni to ma lo khan company cho puya min soma restaurant a oi takalong hak chia tia an soila chon blokin khang ha chu thathum liam ta thilania khang ha chu copy na awa man na siam mai nia ke ma du than na pon ni dam lo kha he kan pui nia Crystal mula ka nia kain mer khe ti rang chu a han ti chuan ro si chuan a oi lo ta le mai nu pui lo nei man to mo ending e nu pui ending lai nge lo nei mana anti chu da pi ber po chuan ka tu pa ai tu chiang te e khiat nei lo lai nu pui lo nei ya i du than na nge ya i nei ani ti chiang mo tu na hei i khiat nei nei le to wa chu wang chuan du i thlang dan le the nia a kon ti ta ole a chun zom chu episode le kan kon tiang lo chu hon lo chang la an kon ti chuak le va donia